Ole zanina chuan Buckingham Palace thawm an hriat thin dan kan ngai thladon ani Buckingham Palace khovelina a hriat lar ber lal in pakhat ania mase me puite hmu lo na lama hian chanchin dang dai deuh anei thung state room moi takle in khom na hmun hnuaya hian tunhma a foot men te kalkwal thin na kongzim taka oma chumi hmun te chu a chung lama room moi takte ne na te khin chuan adang dei ani ceiling a hniama enga dim bok zana duty a hnathawk te chuan chu kong chu a re lutuka a re dan la chu amak ema ngoi rengin min lo ngai thlazok ani bera ang thin ante kumtam tak chung khan he konga kal te hian thil mak pakhat an tong tlang veka abul tan dan po anin ang vek ani nung lama tangin ke pen ri mong changin an sia atira chuan hnathawk dang ani ang an ti thin ma se an hoi kir chang chuan kong chu aruak veka engma an hungai lo intifai tu pakhat chuan a soidanin a hnunga ke pen ri a sia tuemo chu a hnunga tak ronding tat hian a sia ma se a han le hoya a han en chuan a om lova ke pen ri kha a pau dei bok pale sin chena a chuan kum sang khazariat laya duty footmen thi te an oma ma se mi pakhat chanchin hi na thok tu ten an soina sabik thin tlangwal fel tak a hna ngai poimo em mi ania a cheranga mu theilo ang mai ani an ti thin chu tlangwal chu a duty lain atlua a thi ani ome tin chu ke pen ri an hria thin po chu ama ngei kha ani in an ring bok na thok tu pakhat chuan kum tam tak a thei ngil to lo tur thil atonga kong thui tak a zo lain tu emo a beng bula tak ron phun ri a sia a hoi kwal nga la ma se tu ma amulo phunri chu alo om le a ma a in a hnai to zok chuta a ngonga a ron tho khum vot su ta a khur der dera a han en le point tu ma amulo staff dang te point thilin ang chia hian tong boka in chung ti fai tu mai che pakhat chuan a tho lain tu emo in adara kujung tanga ron khoi tlat hian a sia mai pakhat dang chuan step buldar thalanga hian uniform ha mi pa lang deuh re a mu thin an ti ma se hnung lam ero chu aruak vek thung until mu te hi rei ani ngai lova mit khap kar lek ani thin ma se a mu tu te tan ero chuan hlauhawm tok veu ani Buckingham Palace step lian ber le moi ber hi mitam takin thla an lak pui thina ma se zana ero chuan tu ma an kal ngam lo mi khwal an ho zawa palace an kharto nuwa chuan step chu are du ka biakin chungang mai ane bangalem ziak te po athim vek lai po dim dewin an chi thin chu wangin na thuk te po in zana chuan he step hi an mangai lawa asira tangin an kal dei zel lalin dan wang ani lova ma se a boruak adang lam wang ani footman hlui pakhat chuan a soidanin step chung ka thlena piangin nung lama tangin minen tlat ni in ka hre thin ati a hlau shan lova ma se tiril ero a khur ve du khop mai ati a topa chuan a kong chu thui deuh don ma se step te zok chu a hmang ta dei ani intifai tu no pakhat chuan zan rei taka thil mak atok step lai tak a thlen lain banga midang hlimthla a hmuwa security aniang atia a hoi kira ma se tu ma amulo chu hlimthla chu rei lo te a bole ngal dei ani staff dang pakhat point step hnuaya akal lain chunglama meeting a hmuwa a awa ma se a che ei lo en chiang turin a han chawa ma se a chung chu aruak veka ke pen ri kong khari engma a omlo kumrei tak heta thok to te chuan he step a hian mit thi to te tharau ala oman ti heuna wang ni em lo ma se tu emo in min veng ni a in shiat na an nei thin Queen's Gallery a chuan lemsiak man to taka oma ma se mi puite hmu thei lo lama anung lama kongzim takle na thok te kalna a ombok mi puite an ho zo nuwa veng tu ten an kalna tur ane mi pui kalna room moi tak ang ani lova anin chei lova apa ngai mai ani bang chu asen no ania hei hi mi pui ho zo huna palace veng tu ten an man thin kongzim takani mi pui lu na mun moi tak ang ani ve lova anin chei lova atul dan pa ngai chi angin an siam abang te chu asen no ania achung aniama bom te a om nuala achunga light eng te po chuan ri an chua thin he muni mun dang a in a vot big thin ti thu an soya achunga an pen lu vele a vot sot ni in an soi thin
helai rei tak na lo thok to nu pakhat chuan palace puma chuan he kongzim hi a hlau ber ani thil a hmu wang ani lova a hriat wang zawk ani zan khat chu bungbel te ano lain bom hnung lama tangin kepen ri kalkual sek ri a hria a na thok tu dang ani yang ti in a han honga ma se a chung chu a thima tu ma anom ngai lo helai na thok te chuan he thil hi an hlau lem lo an na la zo lo ati zom ani mayang ti in an sechin kum tam takal ta a lemziak veng tu hlui thi to hnu ani yang an ti ya adik nge dik lo ti chu hriat ani lo ma se a to zong zong soidan ero ani nang vek thung lo na ni lovin tu emo in min veng ni ya in hriat na an nei thin he gallery hian veng tu tharau ala nei ni in an ngai bok chu Buckingham Palace na thok te ton sia then khat te ani tuna chuan thil hlui zawk tharau ton na tamber na mun Windsor Castle lama kan let le don ani Windsor Castle hian mipui makta doi tam takin an tlo thina ma se mipui kal lo na a chung bik lungbang hlui lai taka chuan thil mak a thleng thin helai boruak khi avota kumza tam tak chung thil lo thlong to terim anam thin a hlauhawm pawl tak chu lower ward guard room ti ania zana veng tu si peite thutna hlui to tak ania mipui ero chuan an hmungai lo a chunga chuan dokan hlui banga dar hlui takin khaite a ombok ga tam tak chuan zan duty an neya hian thil makan tong thin kum tam tak chung chu corridor a hian kepen ri an china inspection nei ang main an kalkual sek thin ti pe chen khat den kan thian te dang ani yang ti in an en thina ma se kong chu arwak vek thin kepen ri ero ala ri reng thin kumza kalta a Victorian si pe te kaldan ang chia ani zan khat chu veng tu pakhat chuan chiang em hian kepen ri a hria officer ani yang ti in a ding chuak ngala kong khar a honga engma a mulo pon boruak chu avot em a amak per chu kumsom ni chung sergeant alo ni to na ton siat ani zan khat chu kepen ri chu guardroom kong khar bula tak ading tadai maile churi chu kumtam takalta atang khan si pe duty na an mang to lo pona chuan awa chuaka kong chu a han en fia ma se engma amulova boruak ero avot em thung mi mu theilo hian ron kalpel ang mai na in sia midang te point report an zia lain tu emo in min en tlat ni hian ka hria ti in an ziak thin duty fel file dan zom that ngai to tlat tu nia hriat na an nei thin bok guard pakhat chuan a hnung lama tu emo om ni in a sia ading hil ngala midang pakhat chuan amit sirin million tak tun malama sipai kor ha ang a mutlat bok an hoile chuan engma an mu bok si lo tu te nge an ni ti chu tu man an selova ma se gat hlui te an ni ang ti chu an soidanin ang vek ani Windsor Castle hi kum sang khat chuang si pai omna ani to a chu wangin si pai then khat te an la duty chun zom zel ani ang an ti Windsor Castle no terrace a hlui ber pol ania upper ward sira kal tangin khopon lam mu thei tura kong sei tak ania mi puite po tur nein an kalve thin ma se thoman hriat na chu zanreya ani thin estate thok tu tele veng tu tele ga te chi an kal thina zana ero chuan boruak adang lam hlak thung zana duty tam tak chuan helaya hian tu emo midang tharau umni in an se thina kum tam tak chung chu bangkil sira mi pakhat an mu thina puandum ha in ading ngoi renga an hnuaia Windsor kho eng chu a en reng thin an voi khat muna chuan gat pa ngai ani yang an tia ma se chumi chu achengai lo duty ten an han neya zo chian an tum choin alo bo do isel lungbanga kalbo ang mai ani veng tu pakhat chuan kumrei lo te chungin voi som pani chuanga mu an ti a dan le adin dan ainin ang veka a voi khat muna chuan duty thar ani yang atia biak tumin awa neya ma se chu tharau chu atol son dewa lungbanga chuan about a day ani veng tu mai che pakhat point ton siat aneya teresa akal kualain abula mi kalve ni in asia a kepenri angchi a penri a thin bok voi kha chu chung lam lu na kong khar lui a chek lain boruak aron chi zota midang in ron kalpel ang mai in thli aron tho heu bok helaya thil thleng hi kumzatam tak kalta a sipai duty hlui thi ta te nen anin me anti bok electric light aw ma khan he konga hian sipai te chu zan khowot hnuaya po an duty thina then khat te chu he castle chunga hian an thibok ani
chu wangin an duty te an la ngei poimo awangin an tharau te chuan an hna an la chhun zom zel aniang an ti taringot mai ani chu a hmuto te emo hreto te tan chuan he tharau hi venghim tu ni in an semai thin ama ming chu hriat ni to lo ma se castle hi ala venghim zel ni in an ngai Windsor mi pui kalna hmun chu engin akhada an rilai lei thin ma se zana no terrace ero chu ama ta big ania a duty na hmun akalsan ngai lo ang ani Windsor Castle curfew tower hi a hlui ber pole aro pui ber ania lungcha tak manga nget takadin ania aro pui em awangin a hlauhawm lek ani manlaya fortress in ve na hmun poimo ber ani thin mi pui tam tak chuan pon lama tang chi an huwa a chhunga thil an shelo he tower hnuaia hian kumza tam tak kalta a khan tanin hlui tak a to a Windsor hilal in alani hma deya man ani to boina a lain mi an tan thin na hmun ania vote le thim tak ani then khachuni khat chau an tanga then khat ero chu kum tam tak an tang thung tun tuma chuan hnathawk te chuan a hnuai lam mi an kal to ngai lo tur na po an tel lova bom dana po hmun him zoka an son vek to ma seveng tu ten zan an duty na a chuan step lu na le chhuana an check thin tumi a hnuai lama chia chuan thil maka thleng ber veng tu pakhat chu step a thuk tan chia ti khan thil dik lo a ti a hrenga la boruak adang lama a hnuai room te chu a vot big ngoi ni hian a thin kongchan ve akalain tan in pakhat atangin thil hnukri a theta a leya thil hnukri ang muang le ngun takin a ri chu angai tha a han en chian chuan a chung chu a ruak veka ma seri chu ala omreng thung step lama alet le che in chu ri chu a top ta chi ani zan khat chu step top ber a thlenin corridor top lama mi pakhat a hmuwa asanga a chera puan hlui chianga ha kumza tam tak kalta tanin a tang ten kor an hak thinang chi ani chumi chu adingoi renga alu akun dewa veng tu chuan avapan hnaya ma se chu pa chu thimzinga about dai mai ani Castle historian te point he tower chanchin hi an poma helaya hian mi an tanga mithi to tharau te an la omani anti kumza tam takalta boina awangin mitang then khat thi na hmun ania chowangin then khat chu he tharau hi he tanina tang hian chuak man lovin tanina hian a thianga helai hmuna hian a tharau chu a om hlen ta a an ngai